Tawnmang Lasi, Pasalțha Sawiluaia, Bung-9 tuna chuan voknia zon thla asavom lu raw to a tamzok chuan hnu sha man thlo zo to lian ku nga te chung po inan beingor na saboka azo ma pol an ni ome an zo ni chuan lo sul ho hnung lama an changa an thlo ma a hlaboka chol munan thlen meu chuan ni po apil titi to thlifim dongin an han thu thandaya ar indichen vel an thuman to ang tia an pia ral se thlatna ram chin savomin papakhat alo se to awanga vom se mual an ti maya chuan se on thom ni om tak hi an sheta sakei huai alo tla emoni don le o lian chunga chuan atiril ru Sawiluaia po chuan se on thom chu chiang tak mai na lo she ve reng maya afarnu te ero chu engma shelo ni om takin an ti siam thunga ro aron tlak cher ta ka chuan man mo takin an kal le ta soka khwa a han thim hnu phei chuan ro chu abua kin a ron botlor hi ani tamaya zolbuk han chuan kaina tur po in han lai ani lawa zandang anga leng len ar khwang po om lovin a re diak maya pon lam la chu thlade po sha thau lovin athim bur mai boxi meilum hnung po kin an thuta vel mai maya lian moi te u nawi ro chuan la an kai sha ma anu in vok cho tui tur a chuang boka Sawiluaia chuan apu hne na chuan kapu muvan lai tlanga hian tu ma in ram wak ngai lawem ni udenga khan min shil thoi hleka chiang deuh hleki min han shil ti ati apu chuan muang cher chor hian isha du phot te chuan ka shil emang che ti pa in a thutna chu a han siam rem sawa chuta tiang hian muvan lai tlang chanchin chu han soita he muvan lai tlang hian chanchin maksak le ngai nom tak po anei no alasin ral khata changa ena alandan angot hi amuna chuan alo ni hau lo mai tlang theng thonwam le damdup angina lang takna in amuna ero chuan chu tiang ani hau silo kham cheng chia le bak bahai pui atamin voi khat luk swal hlek po alum hlum theina mai tur ang chi hi ani vek maya tum khat po Pasalțha pakhat hi he muvan lai tlanga hian ram wak peka khama che swalin alum hlum der maya sin he muvan lai tlang hi kan pian ve ma dai atang to in tuna omdan ngai so na la om ta chara abul vel po tu ma in lawatan kan wat ngam ngai lo van duaina enge motakina zui ngei thina ni atlang chunga son ngo cha thatak mai omin chuta chuan si lian tak maya om nge ram sachitin reng hian chu si chu an tlan thina ma se chu si omna lai chu tu ma in an shilo mai nilavin ka hmuto ti soi thei tu ma an la om heklo achang chuan zan lama rala changa han thlir hian chaw mei cherchi ni om tak hi an in zui dua thina thil eng mak tak te po an hmu thin nge ani titian soidan chuan he muvan lai tlanga hian rul pui lian taka oma chu rul pui chu a han lian em mai khopa zuk chalte po hi ol sam takina do zung thin an ti Pasalțha pahni po in fia tumin zan sari riak bu fai nen me wan thok chuaka ma se tun thleng in chung Pasalțha pahni te chu an la ron kir le talo rul pui chuan alo dol ve tamai ani an ring hlom vek nia ti in muvan lai tlang chanchin chu a han soya atu pahne na chuan taya nang po so tlanga kher sa chuan vakal lo sha mangche ti in thu a han ron zui ngal zata Sawiluaia chuan apu thu soi chungai nom ti takina lo ngai tha apu in muvan lai tlanga kal lo tur a han ti ero chuan anui mai thunga apu hne na chuan kapu muvan lai tlang chanchin tamzok chu zel din thu bol chotak khu pui tlak lo le an ti deuh hlir ania lom le an soi ang em hi chuan ni ka ring ve thei tlat lo mai rem changa la fia nge ka du ani ati Sawiluaia pi chuan khai taite chutiang thu te chu soi mai ngai ani love upa ina thiang love a thalave an ti hi chu oi mai turani ngai ti in atupa chu aron zil deuh hlaka Sawiluaia po chuan kapi kati mai ani ka hloma na ka lain ati ta thuaya aril ru takero chuan muvan lai tlang chu fia achak em ani ruasul chuan ban mai atum hmel si lawa
apu in zan in chu zolbuk a riak lo mai ro alo ti ve boxi awangin Sawiluaia po in apu thu chu zomin ina chuan a riak ta zoka zinga chuan ma taka thovin khodai vela sather lo ka tur zonga chuaril ruk dewa lian moi te u na pu an ron tho ve chi a rap chunga bu hak chu an lok thla a sum Hmun lama an kalpui ngala chuti lai chuan tlang aw aron aw tamaya khai lo ngai thla cheu ro khai tangwa zong zong chu zolbuk lama chua khom vek turani e ti in aron aw ta a chu vele Sawiluaia po zolbuk lam panin akal chuak ta vut maya lian moi te unal chuan sum Hmun bang phena tangin an lo bi zui vonga zolbuk a han thlen chuan tlangwal enge moza thi an lo om to a an ron thlen bil ve zel boka wal upa kai shanga chuan khaile hei kan sha danin saswal kan kolani mai theya kan film khurle po angai don ani nimin tlai khan putin shenga chu se en turin vom se mual lama akalani oma tun thlengin ala ron holawani ome nizan kan khwai na zirlo ema wangin an ni chung lampo in engma chin chang min ron chil thei bik lawa tukina anu puin min ron chil ve chau mai si a zing changa kan in chong har tarup rup mai ani hi ti in thil omzia chu han soifia zunga Sawiluaia chu angai thalo ru kher mai nimin tlai khan vom se mual lama se on thom ni ngei tur kha she boxi nen ngai han ti thatna chi zia zang pu ani lo reng ani si zol khotlang wal te chu vom se mual lam panin an liam ngwa a an zinga chuan pawalai tam tak pu an tel ve nge ani Sawiluaia po buk deng ani na ahmalama an kal du na khatia Sawiluaia an zolbuk ok paka deng dot khopa a han bin hnuwa meu kha chuan buk deng apu in Sawiluaia chak zia chu a she chiang ta kher mai chomai mai chi ani lo ti po hai heklo melma asyam chi ani lo ti shia in chiana ta na som ta chota an in chem chekop ta viau mai ani Sawiluaia chuan an chung te po chuan an ti om ang lo hle mai ni zan lama te po soi mai tur hi ania a han ti deuh sepa buk denga chuan ama puiro hian zir heklo mole tlema mi chu hnu lampang ti taka azan ni khathan ja bo mai te hi aching pher shepa achung te changlo tlangwal ho po in kan ha pui shep to asin tuna po hian khoi molaya hani dai duai na lo mu hil le suk to in ania karin ni nui de ru chung hian a han ti a Sawiluaia po chuan chutiang alo ni mo ma se nimin tlai kan lo sul ho khan vom se mual lama se on thom ni ngei tur hi ka shia asin a han ti chuan buk denga chuan chuti ani zongin kan mi apa chu sapuina se hlumani shimang a chung te poinan ui vakin ka ring lo a han ti lam le puat ringota Sawiluaia chuan a chian pa mi zia chu makati ina nui po azalek lek zoka vom se mualan thlen vele a kopte te in an wak dar sang hloma reizon po ngai lovin tin shenga chu sapui kutwar ti shat ringin tukhum thlung ru sombuai khopa thanwong kung thlang chi a alo tlubok khup reng chu an mutamai renga a taksa chu alo la himpial maya makpo anti zok hial ani a chan ni omber chu a kutzung tang pakhat piang swal ani wang ani mel sai lo la le sakein sapiang swal an ei ngai lo an lo ti chin renga tin shenga ruang omna atanga hlote a chuan se patwai pakhat hi among tam ti thalai he khwama lo tlureng chu an hmu boka sial chu anei tu in hlom mai ro se ti in tin shenga ruang zon na tur hlang an siam nga zunga an ho puita a khwalu pui lovin dai pona thlanan lai soka tuk chuan ei ma in an inda thafel man sha ma a thlan chu khwa sholin an hunga sakei ne mo ram sadang ine mo a thlan chu an hai lo nan tangwalin zanthum an in ven choka a thlana chuan kolzal ipte pui among zau taka re po antara hetia anti na chan chu sakei na se ta ka kha aboya aneya asa se apiang lu chu a tir zel china wangin ari lutuk lo nan ti in an re po sak thina ni chumi zan chuan ra phing pi siawa surin khwa a cheng chera furpui tak ani to awangin dai vel po an dai dar lovin khokar kong cheni na hnim hle to a chuti hun lai chu akum khothila sapui hnai lai ni in dai vela in lar du hun ani renga
chumi zan po chuan khawhar a hnai lam to ti in zandang ang bokin bazar veng lama tang bok ar khuang chu rod in chanin lalmual lam ar ron kai tho zelin ar pachiar khuang tur thla in khong ri chu chiar tina ari thuk lama chu khwan masa ar khuang nu khoi lam an la khwan thlai lai chuan pem veng ar pa pahni chau chu an lo in khwan chok chen thunga chu ar khuang chu zolbu ka amut muna Sawiluaia chuan mumeng ngoi reng chungin alo ngai thakia wa chuti lai tak chuan zolbuk charlam korkam veng fema parol chhun ruaya in hnuaia vok chu sa chuan a ron latamaya vok chu angek thota anei tu pal chu a aw ngal chula chu vele Sawiluaia chu zuang thawa sa atla e ti chungin a zuang chuaka satlang na lam zolbuk charlam korkam chhun ruaya in lam chu apan ngal soka buk denga chuan hnunga chak fe in a ron umzui ve ngal boka sakei chuan avok lak chu alo ti hlum mana ma se mi puyan pun khom rang em awangin an aw thlaman hi alo ni a chutianga mishing chen na po za lawa in hnuai mi le zel ran ron khoi ngam ta ka chuan lal le upa ho chuan ti hlum ngei tha an ti a chuti lo zong mishing an in chan bel le rew palang ti an hlawani Pasalțha hovin kar chu an kam tange nge a tlai khat chu ni tlatur kol eng sen phut mai chuan si zol khwa chu lung ti leng zet hian a ron chhun sen ria ya nu chen khat chuan vok chu an pe a ri te ti in an koral rala nau pang chen khat la kot kaya an lo in fiam ve nak boka Sawiluaia le apute po chuan le kapuya tangin movan lai tlang pang eng no ngai mai chu an thlir dun wanga pamanga bazar lama ruwa kung alo hong ngai boka kot chwa lama tangin lo sul ho anon in zui dia a sapui swal an kol lai ani boka pa ho chuan silayan pu far hloma a thenin muzuk fei an hol boka an thla amwang lo tlang hlom hle ni in alang chumi zan chuan Sawiluaia le buk denga chu pem venga mei thai fanulal seli rim turin an chuak duna tlangwal dang po leng an om ve nual nge a chhun lama an hna tho chanchin te in zo tin an ti luam hloma Sawiluaia ero chuan soitur po a sheve manglawa a thian te ti chukil khata ngoi rengin alo ngai thavel mai maya an nula rim ai ma in an kar kam chuan aril ru alu azok hle ome leng na chuak ar ron khwang thlai Sawiluaia te ho po in chin zai an rel ve ta nge a an leng ho hnu shet chuan tlang awaron awa khai zan ina karaper po in khawhar ma lo chuan tu ma kal lo tur hei hilal thu pe ka ni e ti in veng to patang chuan ron awla lawa ma se zolbu ka riak tlangwal ho chukar a perve le a tlang ngal thei turin an in ring ru veka tu ma tlan khal lo ni tumin puan hnuaya puan an veng ru sa vek tho mai Sawiluaia ero chuan lal thu chu zom mai thaperin a hria a kar chu perma se tlan chwa ve kher pu atum chuang lo zanlai ar khwan hnu shetin kar chu a per ta a chu vele tlangwal ho chu an tho ngal swawa wal upa in tu ma kal su in hliama hlo ome jinglama kan beidon nia atilom chung po in tlangwal huai sen no puidom tuman lo tamna samai si a an walu pathu le hla po chu beng khondu lovin karan kamna lama chuan an tan liam ta zung maya buk denga po chuan han kalve mai hi atum de uzwawa ma se Sawiluaia chuan ikal ve do nem ni lal thu pe khai shen ange aron ti ta ka chuan buk denga kaltum wai to po chuan a thul le ta zoka wal upa kai shanga po chuan ani in ani lo reng lal thu le hla po an han beng khondu lo vei mo ti in amut munna tang chuan alo ang ve bora khodai lama ve thung chuan le silai puak ta thwaya chumi rual de tho chuan sakei thinjim in show sa thomina zui ngal zata buk denga chuan kan thiana te chu an wangai to om vele a han ti a kai shanga ero chuan an chongot zo kalom min kal su kan ti a enga ngen kal lui te veini alo ti bora Sawiluaia chu amut muna arukin alo nui khisuka nakina chuan tlangwal pakhat hi tholop chungin ron lut hlola an wal upahnia chuan
ukai sang sakai khan than kula ase hlum der mai arwang po hlom ngam lavin an thu thuap ringot mai ani aron ti lut ngal bor bora kai sang a chuan vin olek lek hian nga nge in kal lui dok dok ni upa te zai nga ya che tur ani ngai thian te ruang po hlom ngam hleilo cheu chu meichhia em ni in ni alo ti khum bor bora Sawiluaia chuan kusang kan zukal ve mai don em ni tangwal hawan thangtlom lutuka nge a han ti a kai sang a po chuan ron tho chua pa in kan zong sen ho mai chu o thinan tirim tuk maya lom le ti pa chuan apuan chu veng thangal mol mola Sawiluaia chuan asilai in chop chu achu thata buk deng anen chuan an liam ngal tawang wanga khopon an thlen chuan an thian dunin thom ri wangai thla in an handing dun wanga an kar kam na hmun lam chu panin an tlan le ta a hmun an thlen chuan tlangwal ho chu an lo thungui ngai hloma sakei chuan than kula ase hlum ba ka pakhat dang alo hliam hi ani oma du anga khwa ala en si lawa wangin an ti ngai na shelo chu an lo thu ta vel mai hi ania sapui hliam omna om la chu khothim hnuaya sha dwal ani box si lo ri wadang eng ma sha tur om lovin chingpirinu shambak chu thom dang chu are hian are vung maya Sawiluaia le buk denga chuan mei cherte siam belin film khur takin sapui hnu chu an chui chan ta a sakei chuan kordung zo chovin ami se chu ni kumchul lama panpui zel ti sha tak hian mei cher eng hnuaya chuan thisen far thar lam tak hi an mu chho zeu zewa ni kumchul lama sakei hnu chu an chui chho du na chun ruma lo hluya shui zola chuan alo bok le a anin hnai to hle maya abo na po alo lalum vunga an chon tlan ti a sha reng mai chuta chang chuan a hnu chu arul chukta a anni pahni po chuan film khur thei to pin an film khurani thui po an la chui man lo naw rual le pui fing chen vel po al tling lawange chang el hung phen ti atangin sakei chuan anni thian dun chu aron zuan ta thut maya ma se anni po in ring renga omngang anni awangin sir lama an per dun lopa anni pahni chan siam bok sakei la in chan la bok Sawiluaia chuan aron zuan le ma in ka han tuma ma se a thian pa chuan a hlia deuh hlek awangin a ka ma in a thian pa buk denga chuan an ka pa ma se a silai tol ta hlau mai chu vele sakei chuan buk denga chu aron zuana chho zuan ngang ani awangin a zuang sang thei vak lawa arem lai buk denga malpuya a hmuam ti a ani la sakhi thangul rual om vel thingwanin chan a kho bok chutian in podlai takmai chu Sawiluaia chuan olan ngul se rei roi musau cher chuan thun puitlinga munle hmuna ka tumin adin na achang chuan azuang thalopa sakei zak dua tak mai chuan a hno na lu thung khopin a han sai leng dor maya sakei chu azuang zoka thom chu are ngal tawang wanga anni thian dun chu arangin muang deuh laia anin sa seng thunga Sawiluaia chuan asilai an thun le soka film khur takin a chui le ta a an thanglok thang bukara chuan che thei to lo ti sha tak hian a lo mumeng kwaw maya Sawiluaia chuan a han sai le dota ma se che tur om to chuang lo asilai thom sha tlangwal then khat chu an lampanin an lo tlana Sawiluaia ero chuan asakei ka hlumpo ngai sakzui ta lo chuan a thian pa hliam chu a buai pui ngal mola buk denga chuan analove min ham thi ser chawani a han ti a Sawiluaia chuan ina itomri deuh zonga ngai don ani hi nui deuh sak chung chuan a han ti a thian pa po chu alo khi ve suka an thian te po an lo thleng ve thuaya sakei ruang chu an zuk zon chawa alo lian hle mai Sawiluaia chuan a han sum china a sum ruk le zung li beng zet hi alo nia an han bel chiang dewa amit king veilam chu lo del reng maya sakei dang nen an insual na lama chu tiang alo omta chu ani mel sakei zon na tur hlang an siam soka an thian pa ruang zon ngai bok nen khwa a zwal ko an intir wata buk denga po chu zon an han tum dewa alo du ozong lo maya kakal theya lom zon ka ngai reng lo ati tlata Sawiluaia chuan tiang tur a han sa saka
chumi hol chung chuan akal bai ve au awa sakei ruang chu lian ku ngate kota chuan an ngata mipuin an en lui luya chumi ni la chuan lian ku nga chuan sakei chu a ai ta ngala buk denga po puithia min hliam pui thoin a thoya adam chak khop mai bai au chungin zol buk kai a thul du chuang dir lo nia si zol kholal po in Sawiluaia ming chu a shezing ve to kher mai lian ku nga hne na po itupa hi ka khodai ngul le pho turani hi Pasalçha le hwan sen tak zong ani meu mai ti ina fakhia lani sangur pui po in Sawiluaia ming chu a shezing ve le maya ama takla mulo ma se chu ti taka Pasalçha hwai sen chu angai ven ru kher mai lalfanu ani a tlangwalin an rim ngam bok si lo akhwa a har ve thei em thin ani anu tapa la chu Lalngaihzuali alawan ruai chu ani si a apa meu po in nakin loka ka ai o alal ni mai turini a mei che pakhat wang mai maya hetia om turani ngai lo har chuak to lakati khop mai ti in akam khat deuh hlak nge ani thi chin tharal lam ma ani to a boruak po anwam chan to viau mai bula chu atul zum fur mai to si a chen khat a thalai deuh phei chu atul zuma ki a avui alo lang suaw to mai boka mani to ka an chatwang lai an tong chho chan me ka amoin ammu nom hle thin lian ku ngate chung po in po chiat an hnai ta hle maya an bula chu a thana samai si a alo bera po shei ha zon vel tal chu tharan in be se ru ve hle a ama ero chu kan pi le pu te hi thu khu mi le aru langa thil soi dot du lo an ni awangin chuti zat chu kan thar karing ti in an soi du ngai lawa hop khop te chu kan thar ve ma na an ti du lek fang thin ani in tong pachia thi an hlau le maya hei wang hian tong sum kar lo deuh mi chuan thurual pui tur po an muzo meu thin lo po chiat ni chu an thleng tangei mai le zinga tangin lian ku ngate chung chu an buai kher mai lian ku nga chuan zingkar an nalpa chu alo va som lok diam to a lalfanu saingur pui la chuan lo zon a kalve chu lo chak hle maya apa hne na chuan kalve dil ta chota apa la chuan ol samte in alo phalsak ve mai boka choti an han ei sok soka lo zon a kal tur chuan apa ne nan inzui chuak dun ta a po chiat ni chu hlim ni ani a lo zo ni ani boka na tho tur tam to lova a hau tak deuh lai tur la an lo thlo zo vek to si Hmun nuam deuh lai a tlem te khoi tur an lo da a siali khomoya a hming tak meu mevin an thlawani lek fang to thin lian ku ngate po chuan ma fe a chuan eya an ei kham fel or ti in saingur pui te pa fa pu an ron thleng ve chia an in pe fel nu chuan lo lampan chuan an in zui chuak ta dam dama heti lai hian Sawiluaia ero lo lama ariak dai thunga ram hnuai lam hian alungan len zok miau si a hemini po hian lawan zo don ti shereng ma se omve kher chula ti lawan yang chu movan lai tang lampanin ma fe a chuak le dai mai ani apu te shat lau tak chungin arukin he tlang hi alo belbul na saviau to mai an soi ang em a sang chu ani aring ve lem lo chuti rualin movan lai tlang a hian engi motak omin aring ruve tho mai movan lai tlang a thlen hnu chuan a hma akal lo na lampang atlang dung chhaklam chu azo chhole tangat ngata apu in ro soi to ang dewin kham cheng chia le bak bahai pui atamin kalpo asot mo khop mai reife akal hnu chuan arin lo deuh mai in kordunga hian a chuak ta hlol maya mak ati hle mai a handing deuh wanga chuta muang changin kordung chu azo thatangota dumde ruang chen vela kal hnu chuan thom a hret tlat mai le ading chota phim khur takina thom shat chu han ngai thla a mishing thom ani tlat mai makti in ameng bial kok lo chawani engti thi a chulai hmuna mishing thom han sheta mai nge ho ani chule ram chuak an omaniang a han ti do nila he movan lai tlang hi an chi hle si a ti in a han ngai to aril ru neu newa tu tenge an ni a enge an ti chu shat nge tumin thom dim fashion mai hian apan chho ta chema
chong oli pa lam chen vel akal chau nu chuan a hmalam korte kam Hmun zawl rem tak mai ah hian ria buk pahnih ngot mai hi a hmuta a tin chumi ria buk tuala chuan mi pahnih hian sarep ni awm tak hi an vil duna ram chuak an nih dawn hi a ti a han pawh mai tum lai chuan makti in a ding le chot mai chung ami hmuh te chuan an chhip a sawan zial ti alo hmu lok lo atin ani kan poi che ho chu o heng a ti enge mu an ron ti reng le a han ti ru deuh supa an khwa ron run an tum nge ni a rol ra la che tum zok engle khole he thil hi a fia phot chu angai dawn ani heti lai hian lian kunga te lo zo na lama po an thoma thaviau maya saingur pui ero akal chan ber Sawiluaia mel hmu tur om ta lo chuan atingui roya ma se nula fing takani awangin mi te kianga chuan hlim om takin anui lui ve shama aril ru ero chuan Sawiluaia ringot angai tua thung buk denga chuan lian moi hne na liani khoya nge kan mi chhoi pa hi tombo reng ni a han ti a lian moi chuan ngai to chiang lem lo hian Lasi nula rim le to niang alo ti sam et maya athu soi chuan saingur pui ril ru aden na tur zia reng angai to phak lo lian moi in buk denga zon na han chan dan chu fiam thu mai zong ani takna in saingur pui ero chuan arin hlel pha ta hlau thong si a Sawiluaia hian Lasi nula alo ngai zong ru reng mai long mo tuna te hian alasi thian bula hlim takin alo om reng mayang a chutiang thil han ngai to atamai chu ama po in makati rukher mai Sawiluaia chu a mel tak ngial po ala hmulawani si a chuti chunga a han ve ru ta viau mai chu mak a in ti lo thei lavani Sawiluaia ve thungi ro chuan an lal fanuril rual lu azia in shemia lavin poi ho buk thang loka chuan alo ek che thut ngot maya thom nei hlau tak chungin poi ho ti chu alo ngai thave renga an thu soi changa alan danin an khwa chu ron run ngei an tum ni in alang tin hemi thua hian sai bual khwa po in enge moti takin in nam hnoina an nei ve ani hmel hle mai poi ho chuan sai bual khwa le an lal hming chu an lam jing riau mai si a sai bual kholal lal khu ma hian poi ho chu phung boma somin an khwa chu ron run an tumani thei mayangem bung kwana atop ta e kan channel min subscribe tu te in zawai chunga kan lom em a in zara tun thleng hi kan lo thleng ve ta a kan thon thu ron da te min lo ngai thak sak zel thina wangin kan loma chuti rualin khongai takin min lo share sak zel turin le like le comment te min lo pek sak turin le thane min ngai pui zel turin kan han som chewani e Kalawin rol vele lok mayanga sakei ai ti turkha sakei ai ti angin alo chiar ripala kha ngai thatu ten min lo sathia manga record sa to ania han khoi dang lam le kha abuai thak sia min lo sathiam don nia